ole am sa in clear tu te chibai ka bu le vek chewa tu tuma chuan he news paimo tak mai ko ro ti chuak ve le dor ania mani loka khan kan hriat angin a vai le mizo hmeichhe ni nge ye lang kha haron viral chiam mai kha nia chon tuna mi hi khamia hmeichhe kha nia a video po kha en to chon kan hriat theu arin no mane kha tiang thil thleng kha mizo nam ati bal tu le ti hmingchhe tu an ni chiang hle nia chuan khamia a hmeichhe nia a mi then khatina andrina an lo pu ve rengot kha alung oi lo view mo ya he aron tong chuak rup mai ne tuna korsen ha kan hmu hi nia chuan a video mi ne han en du no wang ula a inang lo lut tu ka ni heti anga do ta input te chu a op ang lo hle mai in ti ve mai thai ni chon hemia an pu nu hi alung oi lo view mo ya aron tong chuak hi la nia a video mi lo siam sak thaiem hei kan ni lo na puin min pu a anuam ka ti lo khop mai a ka dik na chan vo hi highland ka do ni ti khan aron soi chiam mai ne chu chu a khongai thlak jok hle ni hemi a video leak out kan hmu hi chu hei kan hmuang hian a mail po hi mail thalu tuk chu ani view lem lawa engpo ni che hmeichhe over tak chu ani ti kha chiang reng ani a video ta kha chu i facebook lampanga te khatiang hrang khan en tur kham to in lo hmu pori dom view ani khatiang video a hmeichhe anga khan an lo ringot maya a thenin an lo pungot maya nia helai kordum ha zok hi an lo pu chiam kha re chu alom lo view ani ya tiang karon tilang ani ama nge pon a du hial to zok ani mani ni lo na puya in pu hmingchhe ta phei hi chu tunang khovela phei chon a thil serious tak ania ka da hriat lo lai hian khes rit tak kan dor thei dei to ne tuna a video leak out ta a hmeichhe ania then khatina andrina an lo pu kha hei tuna mi hi IG account kha nia Jennifer Quaid ti khan a omani hei hi in lo en chiang du ani chuan anin an lo zia te chu chiang takin hmu thei po arin oma mi tina kan hret chiang lo emo an ni lo na puya kan lo pu hmingchhe ta social media te po kan lo pholan chiam khan ke mani zok kha kan chunga pik dei thei nei ti te kan hriat a poimo a poisa tam tak nuai chuang a kan choin no langa a zel bang kan zut nol thei bok ani ti te po hi a ka da hriat reng te po hi poimo ne chon hemi a video pa ngai a leak out tak kha chu hei vaile a mezo hmeichhe over tak mai khan ye kha chu a karon soi chiam to lawanga tenom hle ne hetiang thilang chi hi a tu nuwa mu tur mo viral lo me hanti turang chi te hi hriat tur te hi om to lo se alom om chur don hle ne ya hetiang ang chi om thadu wak lo mizo nam ti bol lo tur tok vela ngai tu na mang ang chi te mei chilak tak lawang chi te aron om le nul thin ero hi chu apoi kan ti hle maya a zielo hle bokane chonan phu tok hremna te po hi a thu re tu women commission te po hian penge nge ro se ti hi kan video ma sa karon dang le channel hrang apon on dang khan an phu tok hremna hi chu penge nge ro se an thil ti sul ai mo mi zo nam an ti bol hlo a heting anga an ti zom lo ai hi dan an bo chiat ai hi chu a azil na hremna hi chu an dong nge turani ti khan mi zo thalai tam takan out chuak bokare chu an phu hle bokani ya engpo ni se hei Jennifer ama amo helai hei video leak out ami amotia lo soi mual phau tuang te khatiang chi phei kha churin video te amo engamo post in nei ni phechon delete wang ro ti kha thuron korom pe du chawne a zelo khop maya min kan hi lo hrim min pu hmingchhe ani ti khan a case file vei chuanin poi view thei do ania chu wangin hetiang lampanga tu emo kan rin emo anin ang deuh kan ti awanga lo pu waka Facebook a te lo soi chiam kha kan ta na thaber lo ni ti kha kan hriat a poimo reng ani ani na taka chuan mana tang to khan heti anga social media Instagram te po nia Facebook te po ni heti anga YouTube lampang te po nia ka live fe ti a vai te ne na duk dak lo deuh dawaran om chi gang chi hi chu an re deuh duak kha ria amaro chu hei tu na mi kha aron thar le thut mai kha ria apoi hle maya thu nei tu lampang te hian enge an dim view to don lawani tun ma deuh kha chuan kanin dima ti khan mi zo le mi zo in ti mual phawa in ti hmingchhet ai chun khonge a that in chuat to ni la han tiang chi te amo pongpo
an tot na tura pong po ti vak po hi a thaber chung lo ve kan ti thin nang chi khala om thina ne tun la yanga chuan kha tiang generation kha om to lo ni chu chu enge chan kan ti chuan an sim ve me don lom an rui lai te ria an normal lo lai te nia an rilu te po chiang lo wa kha tiang te kha chuan du wang reng po ni lo ve kan lo ti thin khan om zia a nei lo wangin tiang hian thu nei tu ten a dan khau tak nuaya ti hian kha tiang ti ching zong zong kha an rap bet vek to nia anon lang chuang ngam meu to lo re amaro chu a zual e tu na mi ang chi mania video ang chi ron viral ang chi te kha tiang bi mol zual ang chi ron om le zeu ang chi hi an ten om le maya tuna po khanu kha thu nei tu lampang te hianin a reilo te ya an rek chu nge nge dora ni ti hi kan channel kaltlain karon soi du bok ani ya tu nu a chuan kha tiang video kha mu tur om to lo se chumi le enge mi an ni na an ni em dil wem po kan hriat chian ma kan lo pu vak ang chi te kha kan sim wang kan ta na poi the ni ti hre thar theu turin kan in cha mol bok ani chon hei tu na mi hi apoi mo hle maya mi hring ta na ei tlak lo mi pui ei tu ra pe tu zpm sarkar aron ti kul mai ni abu fight mai thala karon da tel bok ani kan siarang september ni som pakua vo in khan congress thalai chuan zuang tui go daw na bu fight da na in pathum endikin heng bu fight te hi grade a le grade c ti chian ani lawa mi pui hne na bu fight thalo pek hi congress thalai chuan chief minister en turin cmo a pek ani ngorin ti kul mai ania engponi se sarkar na la siam ngai lawan ni zpm party te ami tam tak abik takin opposition lampang kan ti te phei hi chuanin ani tin hi an in thareng ani ti te anin hriat a poimo ani engponi se kan chhir zelang mpycc president lelton lian a chuan reson bu fai chia enge na kan hrelo vok pui hri awangin vok chawata na man thei ani lawa leitha atan te an hmang mai maya heti lai hian zpm sarkar chuan reson bu fai kezi kha cheng somthum in october thla atanga anti san tu chu mizoram mi pui an lungai tak zeta kan sarkar ron mek hian mire theite luchunga veivut tangial po an ita pachhiate an ruk sak mek ani atibok central sarkar atanga bu fai a thlona kan don bak hi a supply tu tur mizoram sarkar chuan tender chhoin a thlang thrin mizoram hian thakhata bu fai quintal singa sangko zali somsari pariat a thlonin sarkar lei pui atangin kan dong thina hemi baka kan mamo ania supply minister in asoi chu quintal sing thum sang sari zanga somni pahni ani congress thalai chuan zpm sarkara bu fai supply na chang tu pariat omin rl store kulikon aizol chuan chang hiam berin bu fai quintal khat cheng sang thum zali le point sumnga in supply thaya bu fai supply tur thanda limited tendera achang hiam ber pek ni lovin an du sak zong te hna cheng sang thum zanga somnga in supply tir an ni bok a supply tu tur te hian midang an supply tir le chhong le hriat ania heta hi thil dik lo tam tak a omin a hria a chu wang chuan mi pui hne da thil ni na dik tak puang chuak turin zpm sarkar hi kan phutlat ani anti bok ani aron ti nia ekponi se zpm lampang how tu te hian engtin nge aron chan let tunang la ya bu fai a chhero pui bok nen hian a tung kam thiam mai belama thu dik tak mai aron soi chu papa hun viau to ania mi puin a lo nga chang thup ani chanchin thara omani chakaron da zel do na ne